Thlirtute in zavain chibai vek ule. Tunah hian zing dar nga leh chanve tlemin a pel deuh a, nga leh chanve a pel deuh hlek a. Millennium Centre kawtah ka awm a, ah tukin zingah hian World Mental Health Day pualin kawng zawh kan nei dawn a ni. Tah chuan ka tel ve dawn a, mental health lampang buaipuitute ah kawmna te tin zirlai naupang kawmna te pawh ka rawn nei tur a ngai ila. School ah school naupang leh college lama zirlai ten kawng zawh hi ah an telpui dawn a ni. A nuam dawn khawp mai tukin chu boruak a thleng thaw nuam khawp mai a, thlasik boruak nen hei Millennium Centre kawt pawh ah a la reh thap mai a, amaherawhchu helai hian ri deuh mar mar a, reh reh han tih rual khan zin chhuak tur te a la hma bawk a, boruak a nuam khawp mai. Helai hian thingpui te an siam a, saw lai sawn thenkhat school naupang thenkhat an awm tawh a, tichuan vawiinah hian World Mental Health Day pualin kawng kan zawh dawn a ni. Rilru hriselna lampang hi ngaih pawimawh ngai, keipawh chu chu ka tel chhan a ni. Tunlai khawvelah rilru hrisel lo tam tak kan awm a, eng emaw hlek a harsatna tawk nia inhria tal buai nghal mai kan tam avang hianin kan tam avang hianin helam hi ngaih pawimawh hram hram thain ka hria a, chu chu kawng zawhna ka tel ve chhan pawh a ni. Mithiamte ah he hemi pual hianin ka rawn kawm turah ngai ila, nakinah rawn kal zel anga. Program ka rawn hmang chho zel dawn a ni. Helai hian thingpui kan in ve teh ang. Nia, zing ang reng. Hei, Millennium Centre kawtah ka thiante nen thingpui kan in dawn a ni. Ka thiante ka hmu hlal mai. A sawmi te. Ani chuan artui an ei a, kei chuan paratha ka ei ang. E, paratha ve tho. Aw, paratha. Chhangban chu duh lo. Aw, e hei sar pawh bei hma khawp mai. Zing kar kar atangin. Millennium Centre kawta thingpui in hi khat ve khawp mai a, chuvangin kan in lawk ang. Paratha te kan ei ang. Hei camera hi ka keng duh bawk sia lehlam in kan ei ange. Hei paratha an kang sur sur mai a. A tui khawp mai rilṭam lai nge nge. Zan lam meng rei thin ka nih vangin hei zing kar hi ka hmu khat tawh lutuk a maw chuvangin zing dar nga chho velah tukin chu kan tho a boruak a mak duh khawp mai October thla kan chuang kai chho tawh a thla cham ve dawn kan kal tawh a hei boruak a rawn vawt chho tan deuh tawh a zing karah phei chuan in nuam khawp mai a. Helai hi ka thingpui inna kha ania Millennium Centre ah khianin discount runpui an nei bawk a ni khi khi ni hnih atanga ni 21 thleng tihna a nih hmel chuan school naupang te pawh hei helai hian a awm tawh a helai hi zingkara Millennium Centre kawt a ni tunah hian dar nga leh chanve pel deuh hret a traffic a jam tlat. Millennium Centre ah khian discount runpui an nei mek a ni tih i lo hria ang u. Hei kan tih lan sak nghal a nih chu. Discount leh chur chur dawn a ni. Eee zin chhuak tur pawn tam khawp mai hei sumo khu lai te khuin tlar put mai a. Hei helai pawh hi zin bus a nih khi helai mi hi zin bus. Sumo khi lai thleng in tlar put a ni. Hei. Ka sirah hian Jail High School te, Higher Secondary School te an awm tawh a, zingkar an tho hma khawp mai a, zingkar hi an hmuh khat ve hmel e tak tak a, an tho hma thang ang. Your feelings are valid. Mental health lam eh mental health lampang thil hlir a nih hi an ken hi, hei an chhiar teh u an an bei tha khawp mai, kawng zawn ti phui sui dawn e. Tha dawn hle mai. Bawihte zing kar hi i vawi engzah thawn ange ni tawh. Ka tho zia lo a e a chuti tur chu ni an rilru hrisel e. A van tha e. Nu leh pa thu awih zawng ban phar teh ang. Ah, an rilru hi hrisel em mai le zing karah pawh a va nuam ah aw hei kan kal hma bawk sia tih tur a la awm si lo a naupang ho nen school naupang ho duhawm tak tak nen hianin film kan chang lawk ang. Thil kan thil kan zawt vel ange. Kan chang thiam in ka ring. Bawihte atang hian ka tan ang. Mental Health Day pual a nih angin kan rilru ti hrisel tur hian enge pawimawh tih kha kan zawt dawn a ni naupang ho hi. Han chhang hmasa ber se Bawihte hian. Kan rilru ti hrisel tur chuan i. A hei kek rawh mic hi. Kan rilru ti hrisel tur chuanin i ngaihtuahna thianghlim deuh kan hman a ngai a chuan i. Eitur tha leh exercise te a pawimawh ka ti. A van chhang thiam em, a dawt leh Bawihte. A Pathian ṭih. Pathian ṭih. Aw Bawihte nang. Rilru ṭhat. Aw rang deuh hlekin rilru ṭha put te. Hma taka thawh. Hma taka thawh. Ei leh intih ṭhat a intih thawven. Aw intih thawven te pawh ngai a ni. Chuan aw Baitei chhang ve rawh se. Mut that. Mut that. Aw a van tha em. I mu tha aniang lang chu a. I dik tlat. Exercise lak that. Exercise lak that. Rilru thianghlim put. Rilru thianghlim put. Nu leh pa thu awi. Enga? Nu leh pa thu awi. Nu leh pa thu awi. A tha lutuk. A hun taka mut a, a hun taka thawh. A hun taka mut a, a hun taka thawh. Tha hle mai. Tunge chhang lo kan lo awm em? E Baitei hian la chhang lo. Enge rilru tih hrisel nana tha ni a hriat le. Nu leh pa thu awih te. Nu leh pa thu awih te. Aw. A hun a mut a. Aw. A hun a thaw leh te. Aw. A tha e. Mi rel loh te pawh ni ang tiraw? Thian te sawi sel sawi sel loh tur tih te pawh ni vek ang. A tam mai. Nakinah ka rawn sawi zau zel ang. An fel hle mai kha min chhang a. Tunlai naupang hi chuan fel tawh zah chui chui tih vel hi a awm ve lo a maw? Tihian hei an thil ken te nen hian in hmuh hi. Aw. Kawng zawh tur an nia khi lai khian hei an lo an awm chho tan bawk a helam te pawh hi nangni enge in ken ve bawihte poster mental health eh a tha hle mai aw nangni hi eng school nge nih jail high school tho maw higher aw jail higher an ni khi lai khian an awm teuh tawh bawk a. Kawng kan zawh tep tawh a ni. Naupang rilru hrisel tak tak an ni heng ho hi. Helai Jail High School, Jail High Ar tho mi? Helai te pawh hi eng school nge nang ni bawihte? JL, JL hi an tho hma deuh bik nge mawni? E hei kan pi te pawh a ka nupari a ni hei hi. Pi mai te pawh e hei lunglen thlak ve sar aw chibai le helai hian eng school nge a awm aw bawihte eng school nge in nih ha goodwill maw a nih leh thil pakhat kan zawn lawk teng bawihte hi. Han keng teh le kha le. Kan rilru ti hrisel turin enge pawimawh pakhat han sawi teh le. Aw. Faina. Enga? Faina ni mai. I sawi hre lo? Faina. Faina. Aw, fai hi pawimawh. Balh chuan rilru hrisel thei lo. Kan rilru balh pawn. He lai te an lo nui sang sang mai. Zing karah pawh an nui sang sang mai. Hei hi MC kawt kha a ni. Nakin lawkah kawng kan zawh dawn a, eng school nge nang ni? Goodwill maw? Khawi la nge eng school kha awm kha? Mission Millions bulah aw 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 a ni tak chu. Helai hian mipa lam an awm a, kawng zawh tur te an ni. Tlangval rilru hrisel ho an nih hi. Hei an ni chu sarte mi? Aw an sarte an lo kalpui a. Helai hian aw sar ho in an la buai zak zak mai hei pawh han ti lang teh aw a tha hle mai buai phei chu a rilru hrisel hmel khawp mai hei zingkar a nui sang mai aw hei ka hma mi hi pi zo engpari A ni a, MZU lama kan hotu nu a ni. Hetiang lama hma la nasa em em a ni a, mental health chungchangah hianin sawi duh te pawh nei ka ring a, vawiin kan hun hman tur te pawh hi eng nge zawh dan tur pawh ka hre lo, a duh duh sawi rawh se. Mental health chibai vek ule, vawiin ni hi World Mental Health Day a ni a, sangkhat zakua 83, 82 atang khanin World Federation for Mental Health in he ni hi khawvel pum huapin an lo hmang tawh thin a. Volcom, Volunteers for Community Mental Health, hian 1983 atang hian khan kum tin He ni hi ih program hrang hrang siamin ih kan lo hmang tawh thin a. Sangkhat zakua sawmkua sangkhat zakua sawmkua pathum atang khanin ih ah khanin Pu Hawla te ministry lai a ni a, khatah pawh khanin school naupang te ih Aizawl South leh Aizawl North atangin a lo kal khawmin Lammualah kan inhmu khawm a, ih chutiang chuan hun hlimawm tak sikul zo naupang te nen kan hmang a. Chuan kum tin Vanapa Hall ah te a changin workshop te a changin training te ah kawng zawh tak hi chu kan vawi khat tihna a ni a, chutiang ang chuan hun kan lo hmang tawh thin a ni. Vawiin nia World Mental Health Day hian theme kum tina a neih angin a nei a, Right Univer Mental Health is Universal Right tih kha a ni a. Chuan Volcom bik hianin keimahni sub theme kan nei a, Right Information at the Right Time a ni a. Chuan chutah chuan rilru hrisel kan tih hianin Mizo tawnga kan leh a ni a, Mental Health rilru hrisel tih a ni a. Chuan rilru hrisel tih hi Pathian thuawih, Pathian ringtu, Pathian nung betute tan chuanin mental health hi a hran a sawi theih a ni lo a. Pathian ṭih mi leh Pathian rawngbawltu chu a rilru pawh a hrisel ṭhin a ni. Chuvang chuanin hei hi kan chawi sanga rilru hrisel hi mi rilru hrisel chu ringtu ṭha pawh a ni ṭhin. Vawiinni-ah pawh hianin school pali leh college pakhat aṭangin kan zirlaite Green Ribbon Club member te hi kan nei a, sikul pali leh college pakhatah chu mite nen chuan kawng kan zawh dawn a ni. Chuan vawiinni ah hian hun serh min hmanpui turin Dawrpui Bial Pastor Reverend F Lalhmingthanga kan sawm a, hei hun tha tak min rawn hmansak dawn a, hmanpui dawn a kan lawm hle a ni. Aw lo kal zel ro le. A laiah hian a tha lo maw? Volcom hi rilru hrisel chawisang pawl kan ni a, kan hotute, kan hruaitu hmasa te pawh chatuan ram min pansan ta an awm nual a, tin kan President kum 18 lai mai kan President lo ni tih tawh thin Doctor V Nui Hmar pawh tunkar chho khanin min boral san a, chuan chutiang chuan a hma a kan hruaitu Pu J Lalsangzuala te, Pu Pi Lalni Thanga te, tin Pi Deng Hming Thangi te an awm nual tawh a ni. Chungte chu hriat reng nan vawiinni ah pawh hianin he kan walkathon hi an hming a daih lohna tur te pawhin a niang chu kan han buatsaih a ni a. Chuan sikul zirtirtute, principal te, zirlaite chungah lawmthu kan sawi duh a. Tuna kan walk hi Millennium atanga Treasury thleng a ni a, tin sikul naupang an nih avangin sikul an mahni sikul theuh an pan leh ang a, chuvang chuanin tlema muangchang lo deuhin hun kan hmang turah ngai ta ila. Rilru lam natna hi a tam ta khawp mai a, anxiety, depression chu aia nasa zawk schizophrenia te pawh a tam ve ta viau mai a ni. Hei tuna pungkhawm zingah hian anxiety te, depression te hi kan hre lar viau ang a, schizophrenia tak hi chu kan la hre lar lo mai thei. Chu aia rilru lam natna nasa zawk chu a ni a, mahse chungte chu Pathian leh Pathianin a pek midang thiamna a pek te hmangin kan hneh chho mek zel a ni a. Hei zirlai zingah pawh helai pungkhawm zingah pawh hian eng emaw zirna avangin emaw ngaihzawng vang te pawh a ni maithei, chhungkaw harsatna vang te pawh a ni maithei, depression nei te, anxiety nei te, harsatna dang dang nei te pawh kan awm maithei chu ai nasa zawk nei te pawh kan awm maithei a. Tin, dam tha pangngai pawh hian rilru lam natna hi chu kan nei fo a ni. Zirna kan lo hlawhchham palh vang emaw, thil danga harsatna vang emaw pawhin rilru lam natna chu kan nei thei a. Mahsela hei chu mihring pianphung ve a ni e. Chu ai nasa zawk doctor leh damdawi te hmanga inenkawl ngai hial te pawh a lo awm thei a ni a. Chutiang kan neih pawh chuan Pathian tanpuina in heng rilru natna hi hneh thei a ni a, rilru hrisel hneih thei a ni tih hi kan hriat a pawimawhin ka hria a. He chung zingah chuan hei kan sawi lang lawk mai nga chhungkua inmualphona pawh ni mahsela kan tangkai leh kan hlawk phahna tur a nih tak lovin hei rilru lam natna nasa tak nei chhung kan fate zingah an awm ve hlauh va, mahse Pathian tanpuina a zarah a ni pawhin chung anxiety te, depression te chu ai nasa zawk schizophrenia te pawh chu Kan hneh chho mek zel a, chu chu lehkhabu inziak chhuah a ni nghe nghe a, ani hi mi hrang hrangin an han kawm ve tawh nual na a, hei LPS te pawhin tunah hian kawm an tum ve leh mek bawk a, chu chu lehkhabu te pawh a ziak a, chhut khatna a zo tawh a, chhut hnihna kan revise and enlarge An ti a, chu chu depression nei te, anxiety nei ten engtin nge an hmachhawn ang tih damlo te tana thurawn leh a enkawltu chhungte tana thurawn min zawh nasa deuh ang chu chu tih bel a ni a. Chu chu kan reprint na tlem te chu an zo tawh a, a bu chu kan keng lang hrim hrim anga hei hi a ni a, schizophrenia leh depression ka hneh thei tih a ni a. I chumi chung chuan hei zirlai in ni a, zirlai ni vangin kan sawi lang ang a, hei kan fanu naupang ber a nia, ani hi depression leh chu ai nasa zawk schizophrenia a dam lo chu a ni a, mahse chuti chung chuan nasa taka zirlai te han bei leh in an ti a, tichuan BA kha MZU ah top 5 ah a zo ve thei leh ta hial a ni. Pathian tanpuina in theih tawp a kan beih chuan chuvang depression kan neih pawhin beidawn tur a ni lo ve kan ti a. Chuan lehkhabu hi book room hrang hrangah kar leh lamah chuan dah theih kan in beisei a. Chu chu hei depression nei te leh anxiety nei te schizophrenia nei hial te pawhin Hei hi beidawn pui tur a ni lo ve, a hneh thei a ni tih kan lo hriat nan rilhrisel kan neih theihna turin hei a tangkaiin kan ring a, chu chu in lo duh ve takin hei nakinah lei theih a ni dawn a ni. Rilru lam a dam lo te tan pawh hei hi mi tam takin an tangkaipui ve a tiin kan share duh pah bawk cheu a ni e. Tunah hian kawng kan zawh tan dawn a, Millennium Centre kawt atanga Treasury Square thleng kawng kan zawh phei dawn a ni. Chumi kar lakah chuan hei hotute kawm kawm pahna te ka rawn nei turah ngai ila a tha nge. Tunah hian zing dar ruk leh chanve a ni. Kawng zawh kan tan chiah. Bye bye. A au gilba ta pawh ka lauh lauh mai. Zing boruak thleng thaw nuam deuh a hei kawng zawh chu nuam khawp mai. Ka hnuah hian lo kal teuh bawk a. Pawite nuam em? Nuam aw? A. Bye bye. A nuam em? Mut a chhuak em? Chhuak lo. A chhuak lo maw? High school nge ni? Goodwill. Goodwill. A va tha ve. Nang ni chu Saint Paul sir a? Aw. A nuam em? Aw nuam e. A nuam e. Pawite nang ni khawi school? Mamawii Higher maw? A nih chu. Volcom hianin hmalakna chi hrang hrang an nei a, ruihhlo ngai te, humsual dai chutiang mite zingah chuan rawn an bawl piah lamah hei tukinah pawh mental health buaipuiin kawng an zawh leh a ni. Volcom hmalakna hi Mizoramah chuan a zau a, an fakawm tak zet a ni. Nuam em? Enge ken ve? Nangmah ziam in a va tha ve. Hnung lamah pawh rawn kal zel a, tunah hian kawng zat ve dawn kan kawng kan zawh tawh a ni. A. Zing dar ruk leh minute 45 a nia tunah hian Treasury Square ah tawpna hun serh kan hmang leng a. Naupang fel ho. Nuam hle mai chungin chu. Aw hei ka bulah hian Doctor Ropui Lalropui hnam hming kha i nei phah? Chawngthu. Chawngthu. Doctor Lalropui Chawngthu a ni psychologist a nia. I pawmna te ka han nei phei turah ngai ang. Kawng thui tak kan la zawh dawn sia. Zawh dawn sia. Mental health chungchangah hianin sawi duh tam tak a neiin ka ring a. Ani hi tiang lama mithiam Mizo ina kan neih tlem te zing ami a ni. A bul han tan dan tur pawh ka hre chiah lo a. Mi tam takin an pan a, rilru lama harsatna nei te pawhin tah chuan a thil tawn thenkhat te pawh sawi thei tur a ngai ela entir nan rilru hrisel lo hi kan tam em tih lai te pawh hi bul han tan nan hmang teh ang bul tan nan. Ni e ka lam hei mihring ina experience kan nun chhoh nawk nawk ah hian a tira rilru thianghlim leh rilru pangngai a ngaihtuahna hi kan tawn chhoh hian min min siam khawp mai a maw? A tirah naupang kan nih laiin kan rilru te kan thin chhe ngawt lo. Mahse engin kum a lo vei a tawn hriat kan lo ngah avang khan ih mahniin kan han ti ve chho nawk nawk a tah khan rilru hrisel lo hi chu leh rilru na te maw khatiang kha chu a lo insiam ve a nih chu. Kha kha chu mihring ina kan tawn pangngai a ni ta a. Tah khanin a kha kha chu mihring tawng chho a kan nia kan han ti thei mai a, amaherawh chu mahni taksa leh hriselna leh kan inlaichinna te nghawng khawpa a rawn awm hian kha kha buaithlakna ih mental ih eng nge ni health rilru hrisel neih lohna chu keimahni taksa te kan inlaichinna te a tihchhiat tawh khanin a hrisel lo tihna a ni tawh mai kha kha chu amah chu tung chho ah hrim hrim tu pawh kan thinrim a kan lungngai a maw kha kha chu rilru that reng theih loh amaherawh chu keimahni taksa tan leh Kan inlaichinna tibuai khawp te, kan hnathawh tibuai khawp te a kan nei lem lo a nih kha chuan kha kha chu mihring pangngai an ni ve mai a. Vawiin nia kan han kalna chhan ah te pawh hi chu mihring ina kan han neih pangngai ang neih ni lo. Tlem a rilru leh taksa leh kan hnathawhna te tibuai khawp a mi in rilru hrisel lohna kan lo neih hi I hre i hrethiam ang u kan ti a, chumi atana vawiina kawng zawh pawh kan nei a, hei kan hmaah hian kan theme chu right information at the right time tih a ni. Chumi awmzia chu thu dik hi i sawi ang u, information dik hi social media kan hman danah te pawh thil dik lem lo sawi darh hian rilru hriselna a nghawng nasa lutuk a, chu chu vawiin nia chuan kan kawng zawhna chhan chu information dik pe ila, A hun takah pe bawk ila, a hun lem loh ah chuan sawi sawi pawh a ngai lo tihna ang kha a ni deuh mai, vawiin ni kan kal chhan chu. E thei, a tha hle mai. Zawhna pakhat ka zawt ange, kan thleng hnai tep tawhna chungin. Rilru, rilru hrisel tih hi lam har riau mai a. Kan rilru hrisel tur chuanin Engtin nge keimahni hi kan insiam rem ang tih te pawh hi tam takin hriat sa a ni mahsela mi tam tak tan chuan thil harsa deuh kha a lo ni ve thei a. Chulai te pawh chu kan rilru hrisel nan hian enge tangkai, enge kan tih tur tih lai te pawh hi a pawi te te khan min han hrilh theiin ka ring a. Rilru hrisel leh hrisel lo tih entirna awlsam bera chu nikhat chhunga a tih tur ve te te a ti em? A ti tha thei em tih kha a ni mai. Entir nan zing tho hma ngai, dar ruk a tho hma ngai khan a dar ruk ah tho em? Maw? Chuan a chaw ei tur pangngai a ei em? A sikul kal tur a ni emaw? Ih eng nge ni a sumdawnna tur a ni emaw? Office a kalna turah khan a hun takah te a thleng em tih te kha kha a ni ta a. Tin mahni intihfaina chungchangah te pawh kha kha a nei em tih a ni a. Ih tin inlaichinna ah pawh ih eng nge ni midangte nena inrual rem taka inlaichinna te kha a ni ta a ni. Chumi awmzia chu ni khat chhunga kan thawh hlim atanga kan mut thleng hian kan tih tur pangngai te ang kha han ti ila, khami kha kan kha khan rilru hriselna a tuk ami tur zel te kha a hrilh a ni chu. Chuvangin hei hla ah te pawh a awm a, one day at a time an tih hi vawng ila maw ih kan future te chu kan ngaihtuah tho anga amaherawh chu Vawiin atan chuan ni khat atan ni khat hi a tawk e tih ang kha hmang ilang chu chuanin kan rilru hriselna a rawn siam awlsam ber. Aw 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 a ni leh maw? Aw mi tam takin an lo pan duh ta che a ni sawina remchang i awmna hre lo i clinic hre lo hi tam tak an awm dawn a khawilai hmun nge? Ok i ka clinic hi eng nge ni a hming chu Black Olives Counselling Centre a ni a Khatla Chawnga Road ah a awm a. Pu Liansanga building a ni. Khatla biak in thlang kha. Khatla biak in thlang kha. Aw. Khatlaiah khan hei bus te taxi te maw Ani leh a timing kha? A timing hi dar sawh appointment hi lo kal dawn hianin phone a biak lawk kan ngai a, tah chuan an rawn phone khanin dar 11 atangin session kan tan a, dar ruk ah te kan bang leh a, chu chu a ni. Tin, an lo kal thei lo te pawh hei entir nan Lunglei tih te, Rajasthan tih te maw hmun dang te pawh India ram hmun hrang hrang te hmun India ram pawn te pawh online in phone call leh hemi zoom a nih loh leh Google meet ang ten i session kan pe thei a nih chu. Entirna tah chuanin nu nausen pawm te an awm thei a ni, nangmah rawn pan duh te rilru lama harsatna tawk tam tak an awm thei a, i khang khanin an rawn pan a hmun rawn kal dawnin nau kha buaipui ngai bawk sia. Chu ho tan chuan online kha i ti dawn nge i ti tawh mek? Aw ka ti tawh mek online chu. Entir nan Mami chher chhip maw Lunglei khatiang anga te khan hei office kal lai laklawh lutuk chawl thei si lo te pawh kha tikhan anmahni hun kha kan lo insiam rem ve thei ta a, a remchang ber laia kha online khan kan ti ta nih chu. Tichuan entirna an naute mut lawk lai te pawh khan i session kha kan nei thei a nih chu i Serchhip a mi te pawh ni se. Siaha Lawngtlai te pawh maw khatiang khan. A va tha e. A thil sawi kha kan hriang chu maw? Ani hi Councillor ropui tak mai a nia. Mi tam takin an tangkai pui a, tin hei vawiinah pawh kan tangkai pui a nih hi. Sawi duh dang i nei em? Zawhna tur che ka ngah khawp mai khawi lai chinah nge kan tawp dawn ka hre si lo a, tawp hmung a ni ka hlau che. Aw zawt zawk la van tha awm ve. Zawt zawk la maw? Ka zawt zel ang che nih chuan. I thil pakhat chu hei vawiin nia Green Ribbon Club kan tih hi maw? Kan han tum takah chuan nichinah khan kan hotu dang ten an sawi tawh mai thei a, mahse engin ka sawi duh chu i englo ngawrh lawk ang. Kawng kan kan lawk ang. Kawng kan kan lawk ang. Thil kan sawi duh bawk si. Ka selfie stick hi a tawi bawk sia. Aw. Treasury Square kan thleng a, tunah hian Miss Ropui nen kawng kan kan mek a ni. Green Ribbon Club hi hei sikul leh college ah hianin keimahni ang counsellors te leh maw psychiatrist te thleng hma hian campus chhungah hian anmahni thian zahoin ih mental health an lo in fuih ve theihin mental health tha tak an lo insiam ve theih beiseiin Green Ribbon Club kan siam a ni. Tah chuan training te kan pe a, entirnan suicide prevention hei first responder an ti a, miin an thiante zingah te mahni intih mai hlum mai ka duh te an lo ti a, khatah khan engtiangin nge an school level ah an college level ah hianin khatiangah khanin an mental health an lo intanpui thei ang tih training kan pe ta a ni. Tichuanin campus mental health a ni ber mai ang chu tuna Green Ribbon Club kan tih hi maw? Chumi nia an anni atang hianin generation thar atang hian mental health hi ih eng nge ni ih mitinin kan ti thei a ni, kan tanpui thei a ni tih hriatthiam nan vawiini Green Ribbon Club kan ti a, chu chu kawng kan zawh hi a ni ta bawk a ni chu. Aw a chiang e, a chiang e. Hei a hmun kan thleng der mai thil ka zawh tam hmain thil pakhat chiah kan zawt lawk teh ang hei a an lo thlen khawm hmain ih anxiety, depression kan tih te leh rilru hrisel lo kan tih lai te hi inzawmna a nei em tih lai te hi tawi tein kan hriatthiam awlsam nan min hrilh sel a ih kha lai kha hre hrang lo kan awm takin. Aw hei anxiety, depression te kan tih chuan entirnan tawngka lamah hianin kan lo hmang ta a hei hi tlemin tuna right information kan tih kan thim tak mai ka sawi min rawn zawt a ka lawm a. Avang chu mi chuan lungngaihna a nei thei. Ok, chu chuan depression a nei tihna a ni lo. Tin, mi inhlauhthawnna a nei reng a, chu chu anxiety tihna a ni lo. Anxiety leh depression kan tih hi clinical disorder an ti a, chu chu enkawl ngai a ni ta ni. Nang pawh lungngaih chang i nei ang a, mang an chang i nei ang maw? Khatiang khan mihring tung chho a kal chuan kan experience a ni. Amaherawh chu tlemin tuna ka sawi duh a chu hei a thenkhat chuan depression ka nei aw anxiety ka nei an rawn ti a ih a tir lamah khan kan awih deuh pawp pawp mai thin a diagnose emaw ka ti a amaherawh chu a hnuah khan hei thil harsa bik an tawrh laiin an mang ang a an lungngai thin a kha khatiang kha a lo ni a chuvang chuanin tlemin anxiety ka nei depression ka nei a ni tih hi tawng fimkhur tawh ila information dik lo hi kan lo theh darh ve thei tlat mai a ni chu maw aw chumi a nih avang chuan tuna kan sawi duh a chu anxiety te depression te ih eng nge ni mihringin. Lungngaihna, sadness, kan tih te, worry kan neih te kan ti vek tho. Amaherawh chu a daih rei entirnan mahni nunphung a tihbuai chinah hian kha ka enkawl ngai a lo ni tawh a. Inzawmna a nei thei kan tih chu a chang chuan anxiety leh depression hi two sides of the same coin an ti a, a chang chuan depression a awm bawk ang a, anxiety ve awm ve thei bawk a ni chu lehlam lehlam ah. Amaherawh chu kha ka hlauh tur a ni lo a, chumi awmzia chu anxiety ah chuan kan kan ngaihtuah loh tur tur kan ngaihtuah vak vak a, chuan hlauhthawnna kan insiam chawp thin a chang chuan aw tin depression chungchangah te pawh ih tun hma kal tawh thil thleng tawh te kan ih ngaih thil sawng sawhlawng tawh lo kan ngaihtuah nasa lutuk khan min ti chau thin a ni. Chuvangin pakhat chuan pakhat ve ve hianin min ti chau bawk a min ti mang ang thin bawk. Chulai takah chuan an inzawmna chu kan mang an tawh chuan kan chau a maw ih kan Kan hmanun leh kan tun nun lo la kal tur hian min ti buai thin. Chu chu anxiety leh depression kan tih chu a ni ta a. Khami a nih avang khan vawiin ni nichina ka sawi one day at a time kan tih khan kan kan lo lungngaihna depression leh anxiety kha a a lo ti reh hma ber a nih chu. Vawiin ni kan nun hian tin a nih chu. E khai a hlawk thlak hle mai. Hei kawngah kan titi mel mel a mi tam tak tan hlawkna a nih kan ring. Aw chulai chu. Helai kan inkawmna chu ka ti tawp dawn ila, helai hian tawpna an siam dawn a, kan buaipui leh lawk ang e. Mimal leh chhungkua kan rilru a hrisel deuh deuh nan hmalaka nun uluk a pawimawh em em a ni. Tin, khatiang vanduaina kan lo tawh palh pawh khan a tihdam lehna kawngah hei zirlaite tawhsual an tawk a, sawnte hial pawn lo pai thei. Enkawltu nei tha chuan hmasawnna tam tak malsawmna te pawh a dawn phah thei tho. Amaherawh chu khatiang em kan tawh loh nan a invenna ah nun uluk a pawimawh. Harsatna nei kan hriat te tanpui a, mithiam rawnpui emaw tanpuina an dawn theihna tur kawng zawnpui hi a pawimawh a ni. Chung ang chu keimahni in a taka kan va puih thiam loh lai pawhin Referral service kan pe thei a, midangte chhan chhuaktu kan ni thei a ni. Chutiang ang atan chuan vawiin nia kan rilru kan buatsaih theuh dawn nia, in awmna piangah Pathianin a hmang duh che u. Mi tlawmte i tunah hian Pastor leh Councillor tha tak tak te thlen phak lohna hmunah in bula mite tan missionary malsawmna in ni thei a ni. Vawiin ni a hlawhtlinna tura i in inpekna leh in thawhna zawng zawngah lawmthu kan sawi a, in hun lo kal zelah pawh Pathianin a hman zel che u kan duh a ni. Aw hei ka hmaah hian Pu Johnny-a PUC lam hotu Pachhunga University College a ni hianin an college ina hma an lak dan te Red Ribbon Club ina hma an lak dan tlangpui te min hrilh tur a ngai ila tin khawnge midang nangmahni atang hian. Aw he saw ti lam atang saw saw ti lam te sawn awm a saw mi kha kan hre seng lo a kawr var vek an ha bawk sia in hriat a har deuh a ni in hma lak dan tlangpui te min hrilh thei maw. Awle a lo awm khaw hle mai nia Green Ribbon Club hi kan Kan dinna hi college ah hian a rei tawh ang reng a, chuan hei kum tin a ni pawimawh kan tih ang chi World Mental Health Day te, World Suicide Prevention Day te hi kan hmang ve thin a. Entir nan a chang chuan eng nge testing free assessment session ang chi teng teng kan kalpui a, leh kum a chang leh hei school thenkhat angah teng te life skills life skills training teng te kan pe a, chuanin chi hrang hrangin kan bei thin a, chuan kumin pawh khan World Suicide Prevention Day khan mithiam professionals te, psychiatrist te, clinical psychologist te chuan chu bakah psychiatric social worker te sawmin interaction hun te kan nei a, a hlawk thlak khawp mai a, chu phei chu kan beisei phak bakin a hlawk a, question answers hun te kha a tam lutuk a, kan ti tawp tawp hian a ni khatiang khawp khan kan hun kha kan hlawk a. Chuanin ah hei mai bakah hian departmental neh department psychology department nen atang kawp hian ei eng nge tiang ni pawimawh rilru hriselna lampang kaihhnawih World Alzheimer's Day angah te pawh memory work angah te ang te pawh kan tel ve ziah a, kumin pawh khan eh best participating college kha kan dawng nge kan dawng nghe nghe a, chuanin ah hei mai bakah hian thei ang tawk tawkin hei kan kal kan kal chhuakin ei eng nge drugs awareness campaign tih ang chi te te hian kan hun te kan hmang bawk thin a ni college college department leh green ribbon club ang chi hmang hian. Green ribbon club member nih nawmna a rawn sawi leh lawk ang. Nia. Green Ribbon hrim hrim hian a club hrim hrim hian rilru hriselna a promote nghal tawp avang hian hei hi a fulfilling bik a, hei ih keimah nunah hian awmze nei awmze neihna thuk tak a siamin ka hria a, hei awmze neih han tih khan ih purposeful living kan tih ang chi te engte maw kan nun kha hei midangte tana hmang hman bik riau na ang chi te engte kha a awm a, kha khan nun hlimna te kha a thlen ve leh thung a ni. Keimahni nun hlimna kha keimahniin kan va thawk chhuak ang a nih chu a nuam a hlimawm. He a lawmawm hle mai. A tawn nan zawhna pakhat kan zawt leh lawk anga Green Ribbon Club hi nangmahni ah chauh ni lo entirna school ah te hmun hrang hrang ah te awm zel se i ti em? A hlawk thlak i ti em? Ti khawp mai. Ti lai hi kan zawt leh lawk nge. Aw, ti khawp mai, awm vek thei se chuan duhthusam a nia. Entir nan, tunah kan college angah teng te pawh hian tutor work counselling kan ti thin ta a, semester tin hian teacher ho hian group kan insem a, chutah chuan a mal te tein students te hi individual session kan neihpui vek thin a, kan hlawk pui khawp mai a. Tunah pawh hian department leh college hrang kawp leh Green Ribbon Club te nen te niang chu Wednesday apiang hian clinical psychologist a rawn thu thin a, nilengin Chung teng te chu kan hlawk pui lutuk a, heng ang chi teng te hi college dang te leh nge school dang teng te pawh hian ti thei se chuan kan zirlai te ah nasa zawkin a hlawk thlakin a puih ngei ngei ka ring a ni. A lawmawm hle mai. Ka zawh mek lai hian a bulah miss a ding bawk a, miss hi kan zawt ve lawk ang a. Green Ribbon Club hianin tunah hian khawi school nge in thlun zawm tawh a, khawi college nge in in thlun zawm tawh tih hi ka hre chak. Tin, vawiinah hianin Synod High School hi Synod Higher Secondary School hi in thlun zawm tawh zing ami niin ka hria, an hmel ka hmu lo. A chhan min hrilh theih chuan bawk a. Ok. Green Ribbon Club hi college ah chuan Pachhunga University College an ni a, tichuan sikul ah hian keimahni hi South lama awm kan nei vangin keini tan a awlsam nan South lampang hi kan han ti phawt rih a, chutah chuan Saint Paul's Higher Secondary School an principal an zirtirtu naupang te nen min support tha em em vawinia pawh an lo kal a, tah chuan JL High Higher Secondary School a ni bawk a, anni pawh Principal nen an zir an Coordinator an zirtirtu te nen leh naupangin min min tuipui em em vawiin an lo kal bawk a. Tin eng nge ni Mamawii Girls High School an Principal an zirtirtu te leh naupangin min tawiawm tha bawk a. Tah chuanin vawiin ni ah hian kan member a la awm chiah lo mahse Goodwill School hian nau an an Principal in min phurpui a, naupang tam tak min rawn tir bawk a, chu chu kan lawm em em bawk a. Chuan aw Mamawii Higher Secondary School an Principal leh an zirtirtute leh an naupang ten min tawiawm tha em em bawk a, min phurpui em em bawk a ni. Tah chuan vawiin ni vawiin ni ah hianin kan member kan club awmna Synod Higher Secondary School hi an remchang thei lo a, tichuan vawiin ni an lo kal thei lo a engemawni Ih, anmahni lamah harsatna an nei a ni maithei a, chu chu vawiin ni ah hian kan hnenah an lo awm lo a ni. Mahse nakum lamah chuan ih kan lo neih leh tawh chuan an lo tel theih ngei tawh pawh kan beisei a. World Mental Health Day October ni sawmah chuan Synod Higher Secondary School chu kan lo beisei tawh dawn a ni. Awle awle, a lawmawm e. Kan lawm tak zet.